khá khai xuân tì nó hey các cụ mang yan in giấy tung mì à ô thì sen ở chua chuan hậu tu cái ni don lo tôi là in swallow ni lo chuan thì xin chọc về rồi eng thil nge thleng vani le ta ya so ta son an tang ni chuan ti nge ipui lo a lo lu tuk ni sung chakna ber hinia tai le wani i thi ti rang mo lan chat i hlau wang ringotin oh chap ka fia che ni kha rim te ka kan tho chuan ni ve sia lo thla phang su ti dan tur kan ngai to mai eng thil nge ti dang lam ka ni ei dek po ente ka ti pal tak zatani ma se voi khat po ka ei le chuan ka she thiam thi mei ka du ikut von reng ai kha chua wow he hi mo kan mai in du lo ton na hi ta ya kan in du lo lo in sha thiam kan ngai keima om thil i du lo om mo